Vawiin hi Sairang Rail Station ah kan awm a, hei a bulah kan Rajya Sabha MP zawm tak Pu K Vela pawh a awm a, tin Van Kima FCI kan hmu te pa te leh Food Civil Supplies te leh henglai stakeholders te pawh a ni awm e. Vawiin hi Mizoram tan chuan ni chhinchhiah tlak historical moment a ni. A vawikhatna atan Food Corporation of India chuan Indian Railway kal tlangin Mizoram tan FCI buhfai Bairabi-a an rawn hmuh thlen thin a kha Sairanga an go down te peih fel a lo nih tawh avangin hetiang chi box khat ti mai ang a awlsam zawngin rek an ti a, rek 42 hi tukin zing dar ruk khan wagon aw wagon wagon 42 a lo thleng a, hei hi Mizoram history atan pawh thil chhinchhiah tlak a nih avangin Food Civil Supplies Minister ka nihna angin department chuan kan ngai pawimawh em em a. FCI lam pawn min hmuhpui ngei teh u an ti a, tin vanneih thlak deuh maiin hei kan Rajya Sabha MP Pu K Vena pawh FCI committee ah committee pawimawh tak chanvo chelh a nih avangin ani pawh a lo tel a, a lawmawm khawp mai. Tichuan hei hi kan chep chat anga kan hawng dawn a ni. Tah hi maw? Umm. Oh. Sa vang ai ri a.